Kotler pakata chuan taxi driver pathum ta chu passenger tur ngakin unloading thapa chuti lai tak chuan an lampan chuan nula pakhat chu aron kal phei ta ha mai ral kha changa han en mai po chuan a omdana chuan apa ngai lo de uni chuan alang chunula chu lo nai zelin alo nai tak view nu chuan nula mel thatak ani ti chu chiang takin a mu thaya chuti rol ero chuan arui anei ngei ti po chu a chiang hle kal po chu akal ngil nei thei lova akuta chuan paisa tam tham tak chu kinga vailo lo pa chuan taxi driver te hna chuan in man thayem ti in aron awlo lova ache dana chuan mai chasi nip tak ang chuan alang bok chung driver ho po chu adin en shrek shreka an nui vur bok chunula phur tu ni chu an du thawa anena tang chuan be sei chu an nei chiang khop mai an be si ero ai anglo mai thei nula chu an zinga mi pakhat luka sa taxi a chuan alut thara anunga chuan thu in amuhil ngal ti der mai eduardo chuan athian pa chu berosa sa in film kur leng che heng ho hirin ain an tropin an hlom du te ania alotia athian pa chuan lungai su ingai angkha engma athleng lowang kadu chu paisa so ni mai ti in alo chang ve thunga chunula chu rin lo tak mai chuan chiang takin aron menga an thil soi chu a shrevek alu chu alo thingnar narin alung oilo mel ngang mai le tuna alandana chuan rui mel po apule tolo inge omzi ni tangai le rui tak khana local ni khan alangsi enzel photang le lucas po chu ron lutin driver seat a chuan aron thua motor chu atinung ta amadar thalang tang chuan nui vur chungin anunga nula chu an ena tuna chu nula chu zurui lutuk chatlamai torang chuan alo omle der to henulahi engema tak chu ani mai thei a omdan hi amak riau nulai na kaldu na te ashil nu chuan an tlan chuak ta athian pa chuan atifu don hle ni ngai chuan eduardo chuan alo nui ve vara engma chuan an tlan nu chuan lucas chuan anunga nula chu amadar thalanga tang chuan en la in nula chu amuta chuak hle ni chuan asia tikhan hadam tak khan mu hila kan thlen huna ka kai thodon chinia ti ashilin alandana chuan tlangwal fel tak ni chuan alang Mahse amit menga ero chuting chu animeu angem nula chu amu hil chiang ta niangain amal chunga paisa chu lucas chuan abanta da mai le Mahse atum mangot chuan a hlotling lo nula chu hartum ni om tak chuan alawin siam rema rang takin lucas chuan akut chu alalet le zuk alung oilo mel kher mai leng hal chuti chung chu nan kalna mun tur chu anlo thleng man hlau driver chu nula chu kai harin an thlen to thu chu ashila nula po chu lo mingin achun man paisa te apek nu chuan lom thu ashila taxi atang chuan chuak turin kongkhar chu a honga ain heringhal atumanga om thailo wang chuan lucas po chu alung nilo man view na a nula chuak tur ipte hnung lama apars a chu alak sak man ram achunga chuan paisa engemaw zat chu alo oma abeise anga tam paisa chu lak sak thailo ma se alung oi tok view mai pona tang chuan nula chuan lom thu seinan tips ka pek belang che o tia laron avin age kor hung ipte chu adapa Mahse apars chu amazo ta hau lo mai driver la chuan riru thatak pu ni om tak chuan angai lo ve tlung takin kan thlenga alom om kha chuan man tam tak min petolom tia lo changin ngei chin apars athlau ani arin thu asai po chu ngai sak du hau lo chuan arang tak chuan atlan chan ta daya Lucas sakang nu chuan nula chu alo pa ngai le tavek mai rui mel reng chu apule talo alu chu thingnar narin athohaka abe ka tang chuan lekha phek chu aphora taxi driver pathum te thalak chu alo ni in ama saber chu a extra ko mai tuna a taxi man khaltupa ngai chu ani relo ta nuwa chuan Lucas po chu athian te bola chuan lo ki la in eduardo chuan thil thlendan chu rechakin alo ngak len na sa to mai alo ni Lopez ero chuan engma soilo amela chuan nuam atichi alo ni in alang taxi chunga tang chuan Lucas chu alo chuak wata athian te chu lo panin a paisa chu akut le lama chuan avathak thaka ingzat nge ka vahlo hi in cm ka kar khat lo zat vel de ani ti in aron thoham hama Lopez chuan khazat kha ilo amo tia lo zot watin Lucas po chuan tips ani hi tips ti in alo changli maya eduardo ve thung chuan khoya tips nge aniang ta passenger kha enta che tia lo soi ve thungin Lucas chu ena
iti thala mai tiin abeng thak thaka Lopez chu na thiam ve ta ni in alang Nula ka khan rem chana zungin diklo takina poisa iruk sakani mo tiin azot ta phang mai le ipilet la ngai turani tiin poisa chu Lucas ko ta tang chuan apo thlak sak thut ka zong chu anga ka pelet le donani alati zui Mahse Lucas chuan pekle tum ozong lo Lopez ko ta tang chuan arang taka po thlak sak vele in heti himal som ani thiam ve ta che tiin aril ru chu ne sak atum ta zoka Lopez ngai dan ero chu anilo na samai kan passenger te hian him taka antumram thlen turin minring toka minrin ngam na hi rem changa ila angmo kan passenger te hena tanga thilak sakle until thengil hubbo in chin thin hi ban san Tawrh ateram ve tamak mai Mahse thin de chuan enga ma an ngai lo do chuan nang chu mi thatak inia Mahse I that na hian enge athlen che tlatop lama poisa itlak chamsi na chen hi ngai Tawrh he ko vela hian mi thate tan din chuana omlo nek chep ani mai thin alo ti khumje ka Lucas Pochuan Lopez tilingun takin ngai Tawrh sum tho chu hi Emaw ve anilom ni inupi enkol nan po sum tam tak Emaw ani hi alo ti ve chuan Lopez chuan adike poisa chu kamamo te mo mai inriat angin tu na hian kanupui hi zaima bakin ommek ania ayan kol na sum senso la atam melsi ingzat ngai don po kan la hriat lo wangin damdo ina po kan la inda theilawa nie sum chu nang ni ai hian kamamo zo kani Mahse heting zong kher hi chu ka thei velo ani alati tlat thung Lopez le do ten an kalsan hu chuan Lopez chu in ngai tu in rinom takin na ka thokanga pathian mal som na dongin kanupui en kono tur chu ka thok chuk ang alolati fana atu kaloni chuan amani Nula ngai bok chu ri mel thovin taxi stand lama chuan alo pai pheile da chuang mai Lucas chuan ole kasum nar alo lang le ta ru mai alo tia Mahse do chuan tuntum chu keimain ka hrui ve to thungang tin anin hnial ti ta Mahse thian an nia thinrema in hnil ero anilo Lucas chuan ka klaina nia alati shrama do ero chuan Nula chu phut ngai tum chuan abana alo kai mak Lucas hlok na angkha chanve ngai abai sei tlatani phakar big lu tuk thin te su Lucas kan vai na hlok na kan tel vek donalom tia kiai sukin anui vuna antung dana chuan Nula chu alom lo mele to khermai tuna chuan ma ang chi bok khan Nula chu a har fim le kar to mai si te chuan do te chu anin phur chuak vele ta thuipo antlan lo tia chuan Nula mu hil chuan a phone chu a thut na sira chuan a thlau ta hlau mai le chu vele do chuan rang tak chuan a ban vata a mela chuan thil dang ti po achak view ni chuan alang Mahse an kal na tur mun chu an lo thleng le man tlat Nula kai tho tura do in hnunglam a hoi chuan aril ru ngai tu na kal sul chu a thunun zotalo Nula chu a ban ta de mai le Mahse ani chu alo har thut lau thon mel taka in siam tha sotin eng thil nge ti tum ti chuan ngai thalo tak chuan amel takal mai do chuan rang taka chuan lam chu siamin ingai angkha anilo nia kan thleng to sia kai tho che ka tum mai ni ti chuan alo phazu azua Nula po chuan Zurui ngai sam tak anga inlan tir ado wang chuan ole min tha thiam ro kati palani ti in poisa chu aphora pek pa chuan kalome ti in ru email tak chuan achu asanta a do po chu rang tak chuan atlan liam vele ta do po chu phur fe chuan a thien te hna chuan lo kir le in akota poisa kenglang wawa chung chuan enge ka va hlo chu ve hi le ti in a thien te chu aron awlang langa an bul hnai aron thlen chuan poisa chap lo po ka va hlo tel kha ti in nei fe chuan a thien te chu amela Lucas chuan naktu ka local le chuan ka hun ani vele chi to ang isoi boi thei hau lawang ti in do chu amel rana do la chuan ni sungin nimina I hlo to kha engatan ngai ilati fo alo ti chuan Lucas chuan poisa te chu duchin lemom chuangem ni ti alo changin a sei chun zom na trong kampo anula tlang wal thil hle sei chun zom lo meng o kan si thiam vek kha no pangti ta na him video kan do sia do chuan Lucas a chana po chu ngai sak zui lem lo chuan Lopez lam chu ayan ta zoka thianpa har chuk ro
ngil nei na le dikna thatna hian he khowanga hian engmal som nama apelawang che tia soin a Hauh anima zok khavel thil tak chuan a thian pa hi Eduardo hian adu sakani Mahse adu sakna kong ero kong dik ani mot lo Lopez chuan a chang lo aril ru ero ain sual ni in alang atu khuwa alo war le ta ani thumna an be si ruk ang ngei chuan Nula chu alo lang le tangei mai nidang ang bok chuan aron ru chele le mai bok Lucas le Eduardo te po chuan a phurtu zok ni chu an loin chu le ngala an loin nia le ngal der Mahse Lopez chu aron in rol veta voin chu keimain kalo hroi ve to ange alo tia a thian te chuan mak antina samai Eduardo ngei po chuan mak ati ni enge omsia alo ti he hoa kanu puina zual thlat maya ni san lama dam do ina kan lu puya arang thayang bera sai angai don chen noi khat lai mai sen angai don ani mela puisa ka nei buk silo karil ro ha khop mai tinga ina ka shalo ni ngil nei na te dikna te hian he khovela hin omzi anei lawi ti ti ro thian pa isai dik ni in ka ria engwangin nge kong ul sam chu ka zo ve mai lawang aron ti tatlat mai abai dong vengang ani ange Lucas la chuan tuna chuni har chuak veta a khovel nun omzia irathiam veta lom kalong puya che midik le mi tha kan ti te hi enro annun hi akongai thla ka sin mani masial thiam te apiang hian he khovela hian hlotlin na le ro puina an chang thin alo ti chunjama Eduardo chuan du sakna ka hlana che ti in Lopez ate po chu anin phura chuak vele ta chumini chuan enge Mahsein Nula chu atong du barbar lea Lopez po chuan pangai tak chuan lo chang zelin an ti zela Nularin na chu lo chu masak phot Lopez chuan atung ani chuti an ti mol lai chuan Lopez chuan a taxi chu hera thutin ram hnoi lama chuan Nula chu atlan lo puita dai mai shortcut ani ala te zuya Mahse Nula chu angai angam ta Hauh lo kile tur chuan angen view na a Lopez chuan hadam tur chuan Tiin a kir du lo minit som chungin inin chu kan thleng mayang ati tatlata nolangin na chun omzi anei ta Hauh lo mai le Nula la chu achat thla chu ani chunzom mai si reilo te hnu chuan kongpui pakhat lun lem lo tak chu an chuang chuak to long mai le kong sira chung Lopez chuan a taxi chu ti dingin Nulamal chunga paisa tam tham tak letreng chu ala vetanal mai anui vara tuna chun anupui enkal na tur sum chu anei ve don ta ni in alang chuti lai tak chuan Lopez chuan phone call chu adong ta a anupui an da na dam do in atang chuan an thenam nu in alo bia alo ni anupui chu zaingal angai thu lo shilen among ang hle a dam do in lama harang thayang bera kal tur chuan aron ko alo ni paisa chu tle ma zong chu kanei to a advance chu kape thayang ati lai chuan kar chu atang chuan Nula chuan thinim tak chuan alo mel rang abe ka tang chuan paper chu la chuak le in Lopez thalak zona chuan lian takin ex chu athai vele taku mai atuk chu alo thleng vele ta Lopez chu na taxi a hun rem lai chuan a thian te chuan lo kovin inga tinga ni mina ilo ki le lo engza chi nge hlo ti iron soi kan lo ringa ilo ki le tami silawa ti in an lo benga sara Lopez chu angoi ra urawa amela chuan alungai ni in alang tlat chuta soite chuan engthil ma khati talawani ati chuai ra ya a chian te chuan nang hi chu o ahun taka ril ru I thak le ani mo angai na iom lo ani ti khan re thei tak khan umla wanama ilanum save ma na ti te chuan an tong el khum te hiala an nu izat ti ta chuti lai tak chuan an lampan chuan tu Emaw alo kal le ta Nula ngai bok kha ani Mahse tuna chuan arui ta Hauh lo a mel chu a tha in a za hle a fel fai hle bok Lucas le Eduardo te chuan an taxi a chuang tur chuan an lo som le ngal vata phurtu zok ni chu anin chu le ta kahun zok ani tia anin nia lai chuan Nula chuan enghun moin soi min roka kan hena tanga thil ru le tu tur zok in soina imni ati ta chat mai le Eduardo chuan engtin moi ti miss kan taxi a chuan hi a him tok vi Asin mi 2 point thil thein hil sela kan pekir le zia engthil ngai soyom zia chule lo tin engma shalawang chuan alo om der na samai Nula chuan a tha chutiang ani chuan ka paisa in lak le ka cellphone in lak kha min pelet le ngal theyang olsam taka kan hena tanga haruk thei kha
in ring reng em ni khang in thil ton zong kha en chin ani kha in pathumin en chin na in tok veka in zinga hian Lopez chi hian en chin na chu apal tlangani ati chuan Lucas chuan thinrim takin engkim mi lo hril vek ani mo Tiin Lopez chu amel rum na samai Mahse achan ma chuan Nula vek chu lo tong chok le in engma tu ma in min hril ka ngai lo ke ma thil ton ngai ania kamit ngai in ka mobok ati le chuan edor do chuan khati nga min tong khuma do tamin pu tur khan tu ngai ini lo ti ve bawa Nula chuan ani mo tu ngai kan ni ka lo la soilo ani mela ke hi Andrea kan ni a he taxi company nei tu thar hi kani tun main soisep vitam ka lo hreto a company nei tu kan i nu hian siam that tur thil a omani ti ka rebok tu te hinge chhor chun zom zel tur nia tu te hinge company atanga chuatir tur ti hriat nan keima ngai in tes ka kalpui ani kha tuna chuan a chan na chu kamu chiang ta in khria Lopez chi hi ka chhor chun zamang midang te chanpui tu tur in ni lain nang ni chuan an chak lo na rem changa in lak saka miten om lai ngil nei na nei lo midik lo te tan ka company a hian mun om lo ati khum ta mak mai Lopez kan paisa kha ala ve ngai ni khan alang sia Mahse tu na te sapal tlang atale si khamini khan eng chi nge thleng ti han en ki le chinong o Lopez chuan paisa chu ala nge ya phone call a ron betu po kha an chenam nu ani ti kan soi to kha anu pui chu chuap thalo ni in adin mun a that to lo em wang chuan rang thayang bera jai angai thu doctor chuan ama ompui tu nu an chenam nu hne na chuan alo soya chen noi khat lai mai chu ani chuan alo nei mai big si lo mangang takin Lopez chu oron bi a Lopez chuan paisa chu tlemazong chu ani thu asoi chi kha Nula chuan alo ri a engata na hmang tur nge ani ti po are chuang lo midang ang boka sumdu le rin omlo ni angain athalak zona excellent pui alo thai ko kani kha Lopez chu damdo in lampan tur chuan arang takin amotora chuan alut le a apoisa chu athing nok noka amel po chu reilo te chu ahlim man Mahse ai ngai to chianga dik thei ngang chuan a retalo diklo taka mi poisa ruk sak chu ain thiam theilawa pathian du zong ani lo ti chu a resi mishing lam taka chun a ui ani Mahse diklo taka thil ti chu a thei ngang chilo riruna le harasati tak chung chuan thutluk na chu asiam ta a Nula chu akai thauta i paisa i thau palani ti in apelet le a Nula chuan a churela chuan mak ati ani Lopez chuan a peklet le reng aring lo a peklet le pa chuan Lopez chuan khongai takin min hrethiam la damdo ina arang taka ka kalangai sia ka thla man don ta silo chanen heta hian kanin da mai don emni ang taxi dang alo kalmai in karinga ilo pharmayanga min che thiam ka ngai ni ati zunga a oka ringot po chuan a man mo le ti chu a riat ani Mahse Nula chuan ka man mo reng lo ania tikan damdo in lampan chuan tlan phut mai la i motor chunga hian kalong hak thei chelom damdo ina ikal zoa min thale mai don nia ti chuan fel tak chuan alo chang ve thuaya Lopez po chuan lom thusilin an tlan chu ngal Nula ril ruwa chuan zona aron lut ta zut mai paisa chu imamo mel hle mai sia engwangin nge min peklet le si ti chuan amale ama chu ain zota a chana riat nge chu adu in a chak ta tlat mai damdo in an thlen chuan Nula chuan elai chin nai damdo ina an omem ni ti chuan azota Lopez chuan kanupiania kawa mulok anga kalokil le wat don ania min long hak ro karilo wang ti a changin man mo tak chuan taxi chu sanin damdo in chung lama chuan atlan lun ngala Nula po chuan Lopez thil sei chu adik nge yam ti hriat tum chuan taxi chu san veng halin Lopez chu arukin asui tabok anu pui mut na room avalo chuan kalo thlenga nia ka mangai Zuam Hauh su o hadam takin omro ti zungin anu pui chu Lopez chuan achel vata anu pui chu alo chau mel to khop mai ka thi ma ngai in voi khat chau tal email hi ka mule lawang ti hi ka lawasin ti in anu pui po chuan Lopez chu alo chel vat bok Lopez chu alung chle mai chu tiang soisu ithi don reng lo ka thei top ka chu don alom i that chuak le em ang ti chungin doctor hena chuan khongai takin engmatal min ti sakro ti chuan angen chunjama Mahse doctor chuan asen so tur in nei photangai ni alo ti tlat mai si Lopez chuan adin mun hi en la ngak thei kan ni to lo khongai takin min khongai ro
ati lom po chuan doctor chuan indin mun chu ka hria a Mahse kan dam do in hian kalphung kan nei ve tat si ani alo ti tat mai Lopez anu pui chuan an thil sei zong chu alo hra ve si ta pasal hena chuan ka hmangai lungai su pathian rem ruat ani ka tan thei top i chu thin ti ka hria tuna po i thei top chu ila chu areng ani pathian rem ruat chu mihring te hian kan dang thei lo i bula kom chung khan kalim ema engma se se na tu reng i om lo kha hun kha arei lo ka vati Mahse ka kala hun to aniang thatak in nilun enkol ati mek lai chuan Lopez chuan chuting seisu i thidon lo ka phal lo karem ti lo bok in enkol na tur poisa chu ka thok chuk emang thei top ka chole ang taxi sal tur po kan nei ve ni lom nei ka salanga chu chuan ken kolang che idam na ai lu hi khovela engma om lo ti in anupui tong lai chu alo po cha saka chuti mek lai chuan Nula chuan kong khar tang chuan lo thli rengin anthil soi zong chu alo shreveka Lopez atanu padin mun chu a rethiamin a khongai ta hle mai chuti taka sum mo Asin a poisa apelet le theite chu makati in Lopez chu bidikle rilu thatak ani zia chu a reta rang tak chuan tlan let le in taxi a chuan awa thule tawata Lopez nupui po chu chaw tak chuan lo tong chuak le in angai lovani ka hmangai ka taxi nei tura i thorim si kha ka mua ibul tan na po ka hria ralul suang che alo te ve sap sapa Mahse Lopez chuan khovela hian nang ma aya pui mo hi katan engma om lo idam hi kadu ber taxi po nei to lovin na ha thlak tak le noi nung ber po thokle don ma ila ibulani chuan kalim thawang kan hlim chin tho kha ishalom ni ti in amit tui chu tlalo tur chuan a in sum na sa hle an thenom nu lam che hoin khongai takin min lo enkol sakle lokla katik sia passengerin min ngak mek sia ka vakal le phut mai ange chumi zawa chuan ka hral to ang ama chawin local san lo ram ro ti in angen chun zuma an thenom nu po chuan ngai tu reng su i ai ka lo o ve kang ti alo changin Lopez chuan anupui chala chuan a fob zawa mitui tla chung chuan man mo takin dam do in chu a chu san le ta taxi Lopez alu ki la chuan aril ru chu a ha hle ti chu alang reng mai Nulai ro chuan engma shalong chuan ngoring chuan alo nga ka Lopez chu atrapani patling meu atra chuan a hunton har sat tur ji chu kan thia thiam pui ome Nula chuan sar i hunton chu a kherviawani karinga Mahse ifiem mithala rinom te hian khoyemo atang hian malsom na andong thina sin ti in alo hnem ve a Lopez ro chuan kalome ti bak chu engma seilo aril ru chu amang tlatani alo sui to ang nei chuan Lopez chuan a taxi chu azuar ta a alei tu tur chuan uluk tak chuan a thlek kwal vel Mahse Lopez a chiar zat chuan alei du ta tlat lo Lopez chuan anupui enkol na man dai tur tok chia noi khatal chuan hral ve chu a beisia Mahse alei tu tur chuan a ayatlom chuan adon tlat mai si atopa chuan leilovin akal san tangenge a chuting chuan hun har satak alo pal tangani Mahse arin omna chu a hlo du chuang lo Nula chuan sei chun zamin khatiang tin muna dinga sumle pai amamo ngoi lai po khan Lopez hian diklo takin kalaka rem chana azong velova adu chuan anupui enkol nan in tiang chi khan ka poisa khala in akal bo pui thei Mahse ati velo ani chi hian hena tho chun zom hi aphuani ati chun zoma Eduardo le Lucas chuan ngaidam dilin chance pele tur chuan an ngen chiam na a Andrea chuan heting na thok tur chuan in tlak lova company danga po tho tum boi du suang cheu ka thien ta vek an nei wangin in mi zealand in adik takhi ka thit travek dona an company ti hming chatu tur mai tan chuan an du hau lawang cheu ati chunjom tinrim takin Eduardo le Lucas chu aban ta ngal bok Lucas le Eduardo ta in thiar fel him nu chuan Andrea chuan Lopez nena chuan Lopez ichunga hian kalom ema mi thatakin i zia po ka hria kan company a hian ila thok reng duang tiro ti chuan a zota Mahse Lopez chuan apoi ka ti hle mai in hnuai tho reng chu ka chaka Mahse ka taxi hi hral kalo tum to ani ati chuan Andrea chuan enga tinge i khal pe to lovem ni alo tia nilove thildang wang zo kania shalo thailo tin mona ka ding zo kani ti in Lopez chuan lunga email tak chuan alo chang le a Andrea chu alo tho haka
ngoi te I taxi chu ila ui via wani chuan sal khera ngai lo mai thenia Tiin alo nui de usaya Lopez na chan le ma chuan a phone chu alo ritral ral mai arang tak chuan an changa lela matang chuan an thenom no chuan Lopez inupui chu hlotling taka zai ani tuna chuan ama po athato lo to kania engtin nge puisa chu ilo nei thei I taxi chu sal time ni kalomang ang hunu tu kasin aron tingal bora Lopez chu na ngai na asalo na samay eng moisoi taxi chu ka sal lova puisa po eng ma ka pe hlei nem ati lai chuan Andrea chu alo ni var mai inupui chu adam that le vat ka be sei Tiin ngai na om tak chuan Lopez chu alo bezawa engkim Lopez chuan a thim ngal tra chuak in sum tak chuan Andrea kut chu avwana kalome ti mol bak chu lom thu han sei dan tur po asalo Andrea chuan inupui mutur chuan kalvat ro alo ngak lel tong che ilo kir le hona thatakin na chu I chon zom le anga ilo po ama ayatam idong to ang alo ti chuan Lopez chu abuzawa lom takin anupui mutur chuan akalta akal liam tur chu Andrea chuan thlir zuin irin omna awanga ilo mandon ani khovela hian mitik lerin om ngil nei tan malsomna don tur a omlo ti hi do tani mitik lerin om tan hian kan pathian hian malsomna chirsen lo oda a chungmi te chu malsomna a havur chu achak em bok chung malsomna dong tu tur ero chu khovela hian antlem em zo kani ati sapa thlir tu tale ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile